ama sabera chuan ngai zawng lamah hian ka tuang lo ve a ka bel paham min kop thina ma se chumi chereng chung chanin ka kop lui zel thawa kan lu thu ve tu ang reng bok sia chuan kanu le pa te hianin zirna lamah hian min be se sang em em a zirtir tu te nen lamah se an be se ang hi ka phak si lova chuwang chuanin kan in le school te pawh hi nuam ka ti lo pha a khovel dang ka thak hleh pha a chu kapul chan dan chu ni mai kabul chan na ve chu kanu le pa te in chena chang khan kanu na har sana ka tung se me ma kanun pasal dang aneya ka pasyon chan min khoya tum chena kanu ka shil ngam bok si lova in chung khur nuam ka ti dalava school te pawh ka chawr pha hiala pawna ka tam da em boka chu kabul chan dan zan khat chu zan rei deuh tuah khawlaia kan kal lai hian hmeichhe pakhat hianin a thawnin min ron pe a nia ve khat ti chin khan angola ve thei ti chu kan she thawa ase ngai ngal mai thei kha kan in ringa aserin ai khanin alo nuam ta phian sia khatia ka han ti chin khan karil ru ha na tele ka boina te kha min chho zang khai ve bosia kha khan min zong chang tir ni berin ka sha khan min be tu nu kha kan mole sela atira chuan tlom te ten kan le sakshina ma se arei tel tela alo to chhawe she chita chuan pesa ate har sana kan tok chhau chan ta ruireng kha kan ngai to boksia kan in le lo chhau tel tela chuan puisa kan le lo tel boka bazara thil engemote chit kan ching chhau chana chungte chu kan sha chhong le chen chuan min man te zeu zewa chuan kan chung te nen te kan boro ka chalo tel tela chuan kan chung ten homa te min da ma se hom kha nuam kan ti le chang bok se lawa chuan chang le kan tlan chhuaka nya ruk thu boya te po min man le chena na kan hongam to chen silava khola ya ram sang a te kan rak chena atira no mang kha na nam rei to lawa na so na ang chau kha ni to zen kha chu khola ya kan chut mai lai hanin kan chanu hi lo kala chan le pu ya te min soma ma se kan lo la nar ve ta tan chu min champui duam takalang min man chang kai tum te an lo ni chena a chen phai chu min mut pui du wang chaw min man chang kai te an lo ni chi chuwang chuan mi rin hi kan har sa tu lu tu ka anu a kanin holia thil ai puya min som ma kan ai hauta a me le lan dana te min khong ai tak tak ani ti kan she thei ta ka zen pakhat hi edik ve tho ania ai tiang hi ni dam lo ne dam lo chita ngai sak le she thia man ngai em em a ani hi ka bu ma sak ber khanin tin ring lawa min lo na la ma singin beidon ka tum lawa an rin na ka lo chwa ka tum ber ani jaks hi mishing nun nuk niam tu ania kan ni tur ang ni phak lawa min siam tu ani angol ve te hi en sen lovin kan chan pui tur ania an sal ta na atang hian chho an du ti kan che ta poimo em ani jaks hi chalai ti hian kan ram le nam ti che tu atan kan phal tur ani lo